Khawvelah thihna tuar lo zawng zawng te chuan kum 2024 ka lo chuang chhuak ta a. Vengtu nei, hruaitu nei te tan Pathian enkawlna hi a ropui lova lawmawm thin em? Vawiinah hian tlang tina mi, hmun tina mi te zavaiin hmingmawi ber Lal Isua hmingin Chibai ka buk duh cheu a ni. Lal Isua hming hi sang ber a leh leh van chungah angel leh mihringin an bia, ramhuai ten an hlau bawk. A hming chu Isua a ni ang tia Vantirhkoh Gabriel-a'n a lo sak kha. Isua tih hi Mizo tawng chuan Chhandamtu tihna niin an sawi a, a mihring khawvel tawng pawhin Yeshua tih rual hian Chhandamtu ni turin khawvelah hna lo thawk famkim tawh a. Tlanna famkimin min tlan a, sual bawi atan min la chhuak a, misual dum ber a var a, chu khawngaihna luipui chu khawvelah a luang mek a, a duh apiang ten nunna tui hi La u la in rawh u tiin Bible ah a la ziak reng a. Chuvangin mahni mihring nuna nung mai mai te khawvelah innghahna leh chawlhna hmu lo te tan khawngaihna hun a la awm a. Tun hi hun lawmawm a ni a. Tun hi chhandamna ni a ni tiin Bible-in min hrilh reng a ni. Kan zavai atan tun hi a pawimawh a, kum thar kan thleng ang bawk hian rilru thar thlarau tharin Lal chibai buk thei ila, chu chu kan tih tur chu a ni. Tichuan hmanlaiin i lo ti hre tawh fe thin ang a, i tih that chu i lo chhuang thin a nih chuan chu chu Pathian thuin a mi zirtir lam a ni lo. Thil tih that chu a lawmawm e, mahse a hnuah i ngaihthah leh si phei chuan Lung lehkha ah chaw ka ziak nuai reh leh vek ang hi a ni dawn a ni. Reh thei lo leh bo thei lo chu Beram no thisen a inbual, Krista chhandamna thlarau thianghlimin a hriat tel. Chu chu tunah hian kan mamawh chu a ni a, tun hi. Vawiin January ni khat hi hun lawmawm a ni a, chhandamna ni a ni tih hi Kohhran zawng zawng ten lo hre thar ul a, danglam leh thin nun nei lovin nunna danglam lo, danglam thei lo nun ka nei, hnehtu ka ni. Tia Isua Krista zarah kum te kum tluana lo hmang a, rawngbawlpuite fak beisei mai mai lovin miten ani chu ti tha tur tur mang e tia an fak beisei mai mai lovin Pa lungawina nun, thlarau nun leh ti takzeta Chibai buk turin Kohhran te ka rawn sawm thar a ni. Tichuan hringnun hi a enkawl a ni a, a enkawl chhungin mi tam tak khawvel an pel a, naupang duam tak tak te, nula leh tlangval duam tak tak te. Patir nutir vanglai hmang chho mek te, kum upa 57 inkar te, 71 inkar te, kuminah khan mi tam takin duh mahsela he hun thar hi an ban phak ta lo a ni. Chuvangin ni tha lo a mual pho lo va, term kum a pawh uar turin thutiam ropui tak hnuai awm kan ni. Zoramin kalphung thar a ngaihtuah a, aia nasa zawk a Isua zuitute hian Tuna kan kalphung tling lo hi ti dang lama nun dan kalphung thar, Isua zui dan kalphung thar, Thlarau Thianghlim hruaia kal turin kum thar hi Mizoram sorkarin kalphung thar a chang thlan angin ringtu zawng zawng te tlang tina miten Rinna leh thil tia kalphung thar sual hneh lo reng reng a awm tawh lovin, sual hnehna chu Krista a awm a ni tih hriain, nangmah chakna hneh mai tum lovin, Krista chakna thlarauah innghatin sual leh theihna zawng zawng ata min tleng a min tifaitu Isua hming hi ropui deuh deuh sela. Tisa dana awm mai lovin thlarau dan a awm turin thlarau dan hre tur chin awmkhawm te ka nih kha. Kan zinga thlarau dan hre lo te ram phei chuan Pastor te u, Kohhran upa te u, rawngbawltu te u, thlarau dan a rawn dan thar Kohhran te zirtirin, ram thar lut turin, khawngaihna hun tha hmu zel turin thlarauin min hruai theih nan Kohhran te Thlarau lamah mitmeng, thlarau lamah bengvar, thlarau lamah chakna thar nei turin kum thar chibaiah hian ka chibai cheu ka sawm cheu a ni. Lalpan kan thusawi malsawm rawh se. Amen.